clear tu te song chi bai vek ule voin November ni som pakua sang ni som ni pali thole nia chanchin langsar zolte Mingyan Khawpui indona sipai som ni chuang an thi Laung Long Police Station indona achuaka sipai pathum an thi Kalay le Chaung Oo Khawpui sipai paruk an thi Yiu le Tanse Khawpui ni chhungin chena in za som sari chuang halra an ni MNDAA Hotu pakhat chu China Sawrkar chuan aman Delhi Khawpui pollution thlibawrhhlawh avangin school le hnathawk thenkhat an chawl atop thleng min langwai thlak sak theuh turin kan sawm a cheu Mingyan Khawpui indona Burma Sipai som ni chuang an thi Mandalay region Mingyan Khawpui Burma Sipai te in khwartuma ram an ron nor avangin mipui sipai ho nen in kana chuaka indona asaw san zel avangin Burma Sipai lam chuan thlawna mangin boman thlaka an mani Burma Sipai ho omna tlapuakin sipai som ni chuang an thi thu Mingyan PDF Hotu lam chuan an tar lang November ni som pathum atangin Mingyan Khawpui Burma Sipai rual zanga vel chu in khwartumin hunram an onnora Mingyan mipui sipai ho chuan lo dangin indona na satak achuaka Burma Sipai lam chuan thlawna te mangin nitin boman thlak thu hriat ani November ni som paruk khan Burma Sipai thlawna boman thlak chu an mani Burma Sipai om tamna laya tapuakin mi engemaw zat an thi ani November ni som pathum atanga November ni som pariat thleng indona Burma Sipai thlawna chuan mipui sipai omna bom thlak an tum lain an mani le mani ti pal thil thua boma in thlak pal zeu zeu ni Burma Sipai som ni chuang an thi ti in PDF Hotu lam chuan an tar lang Burma Sipai te chuan helicopter le jet fighter te mangin nasatakin an bai chun zom zela wangin ko chung mi te asing tel chu Khawpui chwa sanin mun himna lam an pan vek thu hriat ani Burma Sipai ho ti pal thil awanga mani le mani bom thlakna te a uma wangin an hnung tola ko chunga te lutin chena in engemaw zat po an hal thu hriat ani November ni som pariat khan Burma Sipai ho chuan chi si khwa chu an khopumin an hal sak vek thu hriat ani Laung Long Police Station indona chuaka Burma Sipai pathum an thi Tanin Tai region Laung Long Khawpui Laung Long Police Station chu mipui sipai gorilla drawei chuan vabain Burma Sipai pathum thi omin hliam tuar po an omnual thu gorilla drawei Hotu lam chuan thu chua an siam November ni som pathum jing lam dariat vela Laung Long Khawpui Laung Long Police Station Burma Sipai te chu mipui sipai gorilla drawei le PDF te tangrol chuan ral thuam lian le ral thuam te nau mangin matona an bai thu hriat ani minute som ni vel in kana chuaka mipui sipai hawin ral thuam lian paung som li bom chu an kapa an om khom na taka fuin sipai pathum thingalin panga in hliam an tor thu hriat ani in kana hian Burma Sipai hawin mipui sipai te an kana lama civil mi pakhat an kap fu a hliam a tor thu an tar lang bok gorilla drawei chuan police station le Burma Sipai ho in khorna hnai vaya om lo turin mipui te hne na hriat tirna an nei Kalay le Chaung Oo Khawpui Burma Sipai paruk an thi Sagai region Kalay Khawpui duty Burma Sipai te chu bom mangin bai an toka sipai panhi thi an om thu PDF lam chuan thu chua an siam November ni som paruk tlai lam dar ruk le minute som ni pariat vela khan Kalay Khawpui le Royal Station kong in kalpona duty mek Burma Sipai som vel chu PDF mipui sipai te chuan bom mangin an baya sipai panhi thinghalin pariat hliam tuar an oma panga te chuan hliam na tak an tor thu hriat ani chutiang bokin November ni som pasari jinglam dar som pakhat vela Sagai region Chaung Oo Khawpui Chaung Oo mim mukong puya om Burma Sipai te chuan lir thaya rongkal te chu checking te nein paisa an lo khom thin ani mipui sipai te chuan he checking geta Burma Sipai duty te chu voin ni lai bom chi rang mangin an bai awangin sipai pali thian om thu hriat ani mipui sipai lam chuan ral thom lian le sniper te mangin an bai na Burma Sipai pali an thia sipai pakhatin hliam na tak ator thu an tar lang bok he indona hian hi naga PDF mongya PDF le mipui sipai tangrualin hlotling takin operation an nei nuwa thi le hliam om lawin an tollet thei thu PDF Hotu lam chuan an tar lang Yiu le Tansi Khawpui ni chhungin chena in za som sari chuang halra ni
Segai region hiu le Tansi Khawpuya Ninhi chhungin Khopakwa chen in za som sari chuang chu Burma Sipai hawin an hal ral sak veka civil mi pahni anti hlum thu riat ani November ni som paruk atangin hiu Khawpui lama Burma Sipai rual za som riat vel chu munram ron norin hiu chaklama om khosari le Tanse Khawpui ni chuan lama om khopania chen in za som sari pathum chu an hal ral sak vek thu hiu a om People's Defense Comrade thu chua siam tu ku thu khan zo chuan a soi chuan si songkhwa civil pakhat chu Burma Sipai hawin an thata kongsira dor pakhat chu drone nen bom an thlaka mechia pakhat a thi thu riat ani he khwa le a chevela indona engma om lawa Burma Sipai te chuan he civil mi pahni te hi rong takin an thattin ku thu khan zo chuan a soi chutiang bokin November ni som pariat jinglama khan shoibu china kongpuya khwaljin phur motor pakhat chu Burma Sipai in drone mangin bom an thlak awangin khwaljin pathum an thi thu riat ani MNDAA Hotu pakhat chu China Sawrkar chuan aman Sian State thanglam Laishu Khawpui rama om mopurna nei tu MNDAA Hotu phiung da zun chu China Sawrkar chuan impiak remna nei pui turin asoma andu dan ain kalawangin November som pareta an man thu mopurna nei tu lam chuan tlangzarna an nei Laishu Khawpui chu Myanmar le China ramria omani insum don tonna poimo le mun puyan ya Myanmar Military Council SAC tanpo mun poimo ber pathumna ani bokani MNDAA chuan an thopui TNLA nen tangrualin August ni thum chonu dar som pahni le minute som hnia Laishu Khawpui chu an la fel veka ma se Military Council SAC ten voin thleng in daw thona jet fighter mangin an laka brang thina civil poisoi lo thi le hliampo an punzel thu amuna omten an soi MNDAA te hi China thla an tam hlea namin chopol na ni in China Sawrkar po in apuya an ral thuam man tam tak po China Military Council manang an mangani Myanmar Sawrkar heldin tu Military Council SAC General min ang hlenga chu November ni ruk le ni som chung China rama awazina China Sawrkar nen inbiak remna awanei puyani chumin hnuwa China Sawrkar chuan Spring Revolution atanga lo chuak mipui sipai MNDAA te chu bia in China ram yanan Khawpuya in hmuna an nei thunzom le ani China Sawrkar chuan MNDAA te chu Military Council SAC daw to lo tur le NUG chu kong engkima thopui to lo turin antia Laishu Khawpui chu Military Council SAC kuta pekir le turin an phutani mipui sipai MNDAA lam chuan chu du lawin an pom lawa an tan ham thana tur omma se mipui zalen na an ngai poimo thu soin China Sawrkar nen in mu thiam lo na an nei pha ta ni MNDAA Hotu phiong da zun le Committee kalpui te chu an man vek thu soin China chuan an du dan anga an zom chuan an chua zalen le tur thu mopurna nei tu lam chuan media nena an soi Delhi Khawpuya pollution thlibawrhhlawh awangin school le hnathawk thenkhat an chawl India ram Delhi Khawpuya pollution anat sat em awangin November ni som parit atangin school le construction hnathawk te choltiran nia khochunga truck lian le diesel mang lir thaite po kalphalan ni lo thu thunai tu lam chuan riat tirna an nei Khawpui chung chhum vai wak acha ema resel na lam na taka ang hong the wangin pona chuak tam lo turin thunai tu lam chuan thu chuan siam abikin naw pang le kumu palam nat nei ho le job lam thalo ho tan in chunga om turin an riat tira a thei ram chuan mipui te po pon chuak lo turin riat tirna an nei bok pollution thlibawrhhlawh hi level 4 thleng to a building sang tak tak te po chumin a khu zo vek awangin thlona manga khwaljin ho tan thlo chua hun ti tlai ani thei thu po thunai tu lam chuan an tar lang WHO Cover Resell na organization ho tar lan dan chuan hei a hian borok a chet zol thei thu soin film kur taka om turin hriat tirna an nei kumtin in India ram chaklam lo hnathawk ho an lo thlai bang te an hal wang le factory le electric pack chuan alama lungal thei te an hala wangin thlibawrhhlawh a punzel thu riat ani atop thleng mi lo thir sak tu in zawai chunga thilung takin kan lo me